tualpui khua kumina tlangwal tlawmngai leh fel em accident na thlawk per chuai khapa accident na chu a hmunah ngei han fi in han kal ve a alo pon ra khawp mai voin hi zirtawp ni mei ni somhnih pariat ni zingkar ani a pian ka seiren na chu chhuasan turin kan in tin tua zing daya ni za thla la turte thalak angai awangin an ron in tin tua chho tan mek a ke ni aizol lam panin ve run kan remna hmun lam panin kan kal dawna chu hma chuan zingkara in thalak na hun kan nei zuai zuaia hei helaya telephone ban hi kan tilang lok anga hei hi kan mi tlawm ngai tualpui khua kan mechanic leh chhun tlangwal AC panel pan accident na tlaklum na kha ni a hei helai hian khi lai long hon omna tang hian a tla thla a fit somli leh panga vela sang ani hmela a hmunai kan kal chilh lok anga nia kan hriat dan tlangpui ti dan tumila helaya thutna chunga thira hian a rin bang thla hnawka lu voto tur ania tatanga ron tla thale hi lai cement chara hian alu chu tau puak pop tur ania ngalai te hian a thluak te chu dar pheng phung mai a laina tom khop mai tlakna hi taina lon chowa khi tilaya chunga longhon kal thalo khi han sima khi naina hlia tatang hian aron ta thata ni lai hian aron bang thla te chunga hian soi tong khan lai na ron tlavu le nok chu lai cement chara tak hian pok pok thapin a lu saw ni hmele hei hi hmuna kan kalchil ve ngei ni jing boruak thiang takara ni chhok mawi takin an ron kap ji chu khodang hi a cheng te hian ngai bik lo ani helai hmun hi parol lo reng mai a tong tai na hmuna lai hian amai na VCP ani chuan kha zol lungvar highway peng kan thleng thla a rem changa lain kong sira dawr te chu kan block zuaia ei in chi hrang hrang tui leh tlawm an lo zur nuai mai a lehlamah dam dawr te an lo nei bawk a chung lai te chu rem changa lain kan block kul zuaia aizol lama haw tur te kan ni awangin duangin hun kan nei chiah lo a kan nau hi Macau lama chho tur ania Sunday a thlawk chho tur ni awangin heng ho nen hian in thurwalin tualpui tain kan chuk thla a tichuan kan naute thian dun pawh an nu hi na at nau nei a champhai hun a hman awangin an chho ve ngai a in hmangai le in du tak na chu ti hian in ngai takin in thalel si in thla na hun an hmanga tichuan ka chuan na tur sumo kan fapa kan hrin ni lo ma sela chuan ti hian in lo chang a ran tawh mai a sumo te chuan kan in hlang kaia aizol lam pan turin kan naute nupa te kan farna nu Macau kal tur te ho te nen chuan in thla na hun kan neia ei lo tleipui pawh kan hruaia hei hi an fapa ania ti hian anu champhai kal tur an thla thung ani an pa fa hian keini ro aizol lam kan kala tichuan thian zol lama kan chuan pui ten thei tui le na hmuna thla yan la ro khai an tia thalak na hun kan nei zuaia
helai kan cholna hmunah hian thei tui hnai takte limpu tui hnai takte an lo zuara kan ein kan han in vela an fel khop mai a tui pawh tui a kala piang te khan lo dawr ve a u a sial thate mai ania mun dang ain a sial zawk emati mai tur ania a nghak tu te la hin lo fel chi passenger customer te min lo welcome tha khop mai hian kan duang za te leile bazara kan kal hnuah chuan chhuah san zai kan rel dawn ta a limpu tui hang tha tak tak baka tui sik nuam lutuk te in phih fai na tur thlengin an lo kol vek ani tih kha kan han puan saka kala piang ten in lo dawr sak ve nge dawn nia tih hi kan duh thu sam ani chuti chuan selling kan thlenga thingpui dawr dai nuam lutuk mai khawlum lai chawl nge tur hmun kan thlenga a nghak tu te la hi an hmel tha in an fela customer te an lo kher thiam khawp mai chuta kan an kal lai ro chuan a putar ber ro chuan an din chilh mau mai zuk ni le vala te a thlawia te an thlawih hil tlat mai